Oh, hetli rote hi zai thiam kati khop maya. Tu na pon yuti pa hianin kan da lut ve roi nga ama poi ka bechung lawa. Tu nge ni ti ka hre lawa. Na an lo phal lo ta ni chuanin dili tur te pomin ram be tura ngai la. Ka lo da lut ve roi a min hre thiam tura po ngayang. A zai thiam khop mai lo ngai thachin ve ro audio thade ule ka zai tan i tum khop mai lo ngai thachinang